ole ngai thatu te inva in chipai le ve kule mala hian lalram ro pui tak mai hi a oma chula rama chuan lalfing le fel tak mai chuan ro a jela ma che wanwai thak tak mai in amini charjinga pakhat ama po ina alorin em mai chuan lalchu lophia ru in lamchang atan sipai engemaw za chu alo siam der to maya lalchuan chu asian mi alo wang chuan a injin lo hlan chuan mini charli sipai hode chuan lalchu behin an neta a tanina an tan zui tir tabuka lalchuan hliam na tak mai tuarin a hliam chu tuar lovin reiwak lawa chuan abora zui tabukani lalnu ero chu vani thak takin chungmi swal tak mai telaka jang chuan atlan chuak thei hlau thunga afanu no te nen chuan ram hnuai lam chu an pan ve top maya pan tur lam ber po shilem lo chuan chung mi swal tak mai te chuan an lo zuyang ti hlau em chung chuan malam pan chuan akal zela ma chi lai lo ni a khuwa te alo thim don ta ka chuan lalnu chuan aum na lai chu khoilai nge ani po a she to lawa khuwa athim lek to mai ba ka chuan boruak chu avotin thila chu athovur mai boka khoilam nge apan zel don ti chu shelo ma che du thlan dur dang ani lawa wang chuan malam pan chuan akal ve mop top mai ni mang angle chaw em a aum la chuan ama chona chuan intero te mai hi avam hu ta hlau maya chu in chunga chuan ama chu lo jan pui thei tu mi tu ematal an lo hlau ve zei tak chung chuan chu in lam chu apan ta a kongka chu a han ki kara jei lo te a chuan mi te chi pitar felmel em ai hian kongka chu alo honga lalnu chuan chu pitar te hne na chuan afanu chu a hlana thilum zia te a han shilma chuan a chaw awang le ama po chuan liam alo tor ve tho awang chuan leya chuan tluin ni khoshilovin awum zuita a vandwai thak tak mai in ani po chu chulai hmuna chuan boral zui vele in an fanu no sen te chau chu an chung kwa chuan dam chuak chun alo ni ta ni mi te chi pitar te chu mingil nei le mi khongai na nga tak mai alo ni hlawa chu wang chuan lalfanu no sen te chu dua taka lo engkolin ama chuan afanu anga engkol zeilen chu atum ta a no te chu aminga tan chuan mariana i ti in aphua saka achan chu anu in anena ahlan lai khan lalfanu te chuan thi moi em mai aloketa thinlung lem chu da chuan em lo in jak alo orawang chuan aminga tan chuan mariana i ti in aphua sak ta ni mi te chi pitar te in duat le mangai taka ainkol na hnuaya chuan mariana chu leirol mel tha le dum tak mai ni in alo thang liam ve zela hunte lokal le zelin mariana in kumsom pasari alo hlin chuan ni kha chu an tuk vera chang chuan sawa eng tereute mai hi lo thlok lutin mi te chi pitar hne na chuan lekha thon hi aron peta a lalfanu mariana chuan pitar te hne na chuan engle khange ni tu hne na changa lokal nge ni ti in alo zota pitar te chuan mi te chi hote ruai tu berin meeting na tel turin min som na le khani hi ma che engting ge nyang o tia han ngoi de wang chuan a mela chang chuan alungai hle ni ti asia theya mariana chuan anena chuan ma che enga tinge ivan lungai mel em ve ti in alo zot le a mi te chi chuan a chan chu chulai hmuna chuan mishing te kalve rem ti ani silawa ending nge nangma chawin helai hmuna hiang ka kalsan theyang che ka ngai tua em che ni ti in alo changa mariana chuan lungai ma da che ka chunga engthil thaloma a thleng don reng hle nem
ma si ikal ma chuan mi ti dam theina tui kha min pela ti chuan khovel mun sang sanga te izin bolan chuan kalokal kwal ve don ani chuta ka jen chuan lama chuan ka thiloke chungchang te kanu chungchang te pu engtin tin emo mi tu emo ne na tangin ka sian chua the pha hlo mai the sin alo ti a chutia mariana in a han soita ka chuan pitarte po chu aril ru lo nuam ve le ta dewa mariana ne na chuan athil da that aro em mai mi ti dam theina tui chu apek nu in akal na tur hun lam chu apanta a mariana po chu ina chuan rei ombik lavin api kal chuan nu re lo te a chuan khovel mun sang sang te fangkwal tur chuan akal chuak zui ve ta bokani ti chuan mariana chuan khosang sang te chu afangkwal chanta a akal na khwa pianga chuan dam lo na tak tak mai te in engkol na tur poisa nei lo te chu achan pui zela ama chu mingil nei le midang te khongai na nga tak mai ani wang chuan akal na lama pianga chuan dam lo je thei tak tak mai te chu kalpel thei lovin dam na tui aken mang chuan ati dam zela amai ro chu alo be sei ve em mai athi loke chungchang emo anu chungchang po chu sha chwa engma ala nei thei ri lawani ni kha chu thingtlang kho pakhata omek la chuan pitarte re thei mel em mai thum no lui to tak tak mai imbel chu abula chuan alo kala khonga ing ka ina local sam ro itan puina kan mamoni ti in mariana chu aron nge na mariana chuan engma chui boy lovin chu pitarte chu alo zui ve ngala pitarte te in luile chedo tak maya chuan an luta a pindan chunga khum pakhata chuan mei cheno pang liam ve deu to tak mai na tak tuara lo om chu awang muta a pitarte chuan mariana hena chuan katunu hi adam lo na salutuka engtin nge kati don po pashe to lawani khongai takin adam theina turin enge botal min hanti sakve sham te tin angen ta a mariana chuan chu pitar khongai thak tak mai hena chuan kapi chanpui the che kadu hle mai he damna tu hian itunu pu hi damna athlen nge ka be se ani tia lo zoin akuta chuan damna tui tlem te chu a han fara chu chuan chu me chenau pang chala chuan azugu ta a chu mi nu re wak lawa chuan chu me chenau pang na sata ka dam lo chu chuble chila lo dam halin alo tho chuak thei ta hal hi alani me chenau pang te chuan mariana hena chuan min ti dama wangin kalom hle mai mingil nei tak mai ni hi kum khwa in ilaka kabareng to don ani hi engtika emo rulet ve thei chela ka ti hle mai ti in lim takin lom thu asoi tamol mola chutila chuan mariana chuan anmung lama chuan sawa hliam tuar tholep hlep thom hi asheta a ahan hoile chuan abuloka chuan sawa eng tereu te mai liam na tak mai tuar lo om chu amuta a amula chuan bakal phein akuta chuan ahan ken kanga sawa tereu te mi tu emo in an hliam che ni mo ilai na tom hle mai keiman ka chan pui don che nia ti in chu sawa te chu ahan be siam siama ma che sawa te chuan chang le thei anilawa a hliam le chu anate mawang chuan ataksa te chu akhur hlek hlek maya pitarte chuan mariana nena chuan chu sawa te chu liam na tak tuara kholaya amu thule ina ahun tak thu te alo shila mariana chuan sawa te te mai nena chuan keman katida mangche tia soin ati damna tu chu a hliam la ya chuan ahan farveta a chuda chuan chuble chilin chu sawa po chu alodam chavele ta ngala hlim takin a thlokwa le vel theita ni mariana chuan pitarte le atunu chu amang cha fel nuin ajin kong chu zo chun zum le je turin anin chu achwa san le ta a
savahliam tuar ati damta ke ro khachu marianai kaukia chuan Lalfu in abula chuan kalvezel aduni in alanga ti chuan marianai le chu sawa direuti mai chu ram hnuai lampanin an kalta a hun engemaw chen an kal hnuwa chuan ram hnuai moi em mai uilo thingkung tam em mai omna mun hi an thlengta a chulai ram hnuai chu moi hle ma che angui ruai mai hian alang thunga chulai mun chu apala ram huam chunga mi ni ti reng marianai chuan ashelavani chuti lai chuan marianai pala rama chuan marianai pa lo phia ruwa alal thuthleng chu sak tu misual tak mai chu alo boral to a aboral ma chuan ai o a chula rama chuan rorel turin a unau pa ama angboka swale nunrong tak mai chu aruata ama chuan afapa mi panopang tereuti mai chu aboral san bokani garabina chu misuale mani machial tak mai ani ang chuan lalfapa desire chu alo thanlen huntur chu ahupur em maya achan chu lalfapa chu alo thanlen huna chuan aya chuan rorel turun ni in lal thutlenga chuan arun thuang ti ahlawani hunte lokal zelin lalfapa desire chuan kumsum ni alo tlin hnuwa phe chuan garabina chu aril ru anuam lo zwal tela chuwang chuan lalfapa chu dabo dan tur chu angai twa da chara amai ro chu langsar taka thil atini chuan mipuiten athil ti chu lo she chuakin alaka chuan an thin rimang ti alawa wang chuan arukin ruwa manna asiam tani ti chuan anram chunga mejisian thiam tak mai hna chuan akalta a anhena chuan athil du te chu ahan soi ngala lalfapa na sataka ti dam lo thei tu tur dam doi chak tak mai ati dam na om reng lo tur chu siam chwa sak turin ashilta a mejisian hna chuan loman thatok tak mai pek atiama wang chuan chu mejisian po chu ama anga misuale pamham tak mai alo ni ve thawa wang chuan chu ti sak turin alo in tiam ve ngala ti chuan misual tak mai karabena chuan chu dam doi la em mai chu honin lalfapa in tura chuan arukin an pol sakta a chumi a in hnu re vak lawa chuan lalfapa chu nasatakin adam lo zui ta ngalani ni kha chu garabina hna chuan lal inveng tu sipai chinga an ho tu ber chu alo kala nula pakhat mariana i mi ti dam theina tui nei tu chu anlal rama chuan alokal thu arun shila anlal fapadam lo po chu mariana chuan ati dam ve thenge abe se thu te soin lal ina chuan karun shwai do nim ni ti in ahan zota garabina po chuan mi te chuan anjin hlel alawa wang chuan alorem ti ve maya ti chuan sipai te chuan mariana chu garabina hna chuan anron shwai ta a garabina chuan mariana i along morwa chuan achi loketa thinlung lem le lalukhum lem omte empty chinchiana la omte chu amu chuan makati in aril ru abuai ta ngal le maya chu nula chu anote lai changabo lalfanu chu ani nge alo ring ngala lalfapa chu mariana i tidam tir aphalo ni chuan alal rama mi te chuan ama chu anjin hlel phang ti ahlawa ma che lalfapa chu mariana in ati dam chu arim ti ni chuan lalfapa chu alo dam thale huna chuan lal thutlenga chuan arun thuang ti ahlau bok si chu chaupo chu ahar sana chu alani ta chuang lau chewa mariana chuan ani na tiktak asya chua chulal rama mi puite po in anlal fanubo chu ni ti an che chuak pal vai ni chuan adin mon chu athalo zwal le don ti chu ashikar mai pokani chuwang chuan amang ang ema abuai na chu chinfel pui turin magician chual tak mai chu apan vele ta ringot maya
chu magician chual tak mai chuan garabin ne na changa thil chi sang sang te angai thlang nuwa chuan ti dan tur alo ngai tua chuak ta a garabin ne na chuan lungai reng reng chu ti dan tur thadeu ka ngai tua chuak der tu lum Maria nai chu tui taka amuthil theina turin keman asia lo laning kalo do yanga ti chuan amuthil lan chuan mi ati dam theina tui chu burdanga lo mun ruakin abura chuan dam doi lo umle chak em mai minute re lo te chunga mi na taka dam lo tir thei tu chu kalo da thung do na ni Maria nai chuan kathil ti chu engma asia do na wangin ngai that lo na nei mi alawin dam doi tui chu lalfapa chu apenga ti chuan lalfapa chu ama ain alo dam lo na sajwal chok do na ni chuta chuan Maria nai chu miswal ta ka ani thule lalfapa chu alal thutleng chu sak adu wanga chutiang thil chu achunga ti luin hamanga ti ani thu te ipuang chuak do mai do na ni lalfapa la chu adam doi ina wang chuan a har chuak the to lo bokanga abora zui do na ikong dal tu mi pani te chu ajualin ida tha thei don ti na ni chu ti in ashila magician in ruwa manna chatak mai alo ne wang chuan garabina chu lim takle lom takin alet le ta ni ti chuan chumi jana la la chuan do thiam chu arwa manang chuan akal ta mala Maria nai bindana chuan ajuka luju in Maria na in amutna dukana aloda mi ti dam theina dam doi tu chu alo bunjuaka tur hlawm tak mai chuan alo thla thleng sakta ni ma chi chu magician chual tak mai chuan asia mi alo chu sawa eng tereute mai khan athil ti lai zung zung chu lo mu in pindana changa achuak lai chu alo zui ru ve hi alo ni a lalfanu majana i mi ti dam theina tui chu ada thatna lai thleng chuan alo enjoy ve rengani chumi tu jinga chuan garabina ne na chuan mariana chu an shuai le ta a garabina chuan mariana ne na chuan katupa chu thladam dak chu nasatakin adam lo to a adam na turin damdoi tam takte peto maila engman omzia tun thlengin ala nei thei sirawani chuwang chuan khongai takin mi ti dam theina tui mangkhan katupa po hi min ti dam sakve sha mangche ti in thiam takin alo soita a mariana chuan garabina hena chuan ole te reng mai lalfapa adam theina turatan chuan ka thei to kalo chuange ati a engma ngai thatlo na po anei mi alawa ti chuan lalfapa mutna pindana chuan mariana chu an shuai ta a mariana chuan mi ti dam theina tui chu akuda chuan han farin chu chuan lalfapa chalvela chuan a han nuai ta a chu ti la chuan sawa eng tereude mai kha pindan chunga chuan lo thlok lut ve in mariana thil ti chu dan tumi om takin a thei tu pin alo sham ve a ma che tu ma chuan an she thiam si lawa mariana in mi ti dam na tuinia ngai lalfapa chala a han nuai zo vele chuan mi zong zong thong tur tak mai thil chu lo thlengin lalfapa chu damahne in ama zong ai pu in alo dam lo na sa zwal ta zoka thil thleng chuan mariana po chu a thong ema magati ema wangle a hlau thon ema wang chuan abur ken lai chu chuata chuan a thauke dar nuai maya alo ruwa man lok sa anyang nge chuan garabina chuan sipai hauti hena chuan thu pe in mariana chu lalfapa ti hlum atuma wang chuan tani na khung turin thu apezui ta malani ti chuan mariana chu tani na chuan atang ve ta ran maya amarwa chuan asawa tereute mai po chu an shuai tel ve boka ani po chu thirbom tereute mai chunga chuan anda ve boka mariana ta na ro rel na ni alo thlen chuan mariana chu lalfapa ti hlum tum tu le lal thu thleng chu sak tum tu a chuan puin thiam lo chan tir anita a
tani na bok chuan anda le ta a savanau te ero khachu lutna em nei lawanga an ngai awang chuan lal ina chu chum tu te hne na chuan an peta vanei thlak tak mai in lal ina chu chum tu chanpui tu me chano pangte chu ahma amariana in alo ti dam tu pitar de thei tak mai tu nu kha alo ni reng maya sawayang chu alo la che ve reng mai hi alo ni chu wangin akhongai em awang chuan abo ma tang chuan chhoin tukvena chuan a thlo chwa tir ta sawa chu lim taka sham chung chuan a thlok bo ta chu ti la chuan mariana chu thir cheina phuar be chung chuan sipai te chuan khama namthlak turin kham lama an lo pan pui me ka an rual chuan miswal tak mai garabinali athurwal pui magician chual tak mai po kha an rual chuan an local telve pokani an thom chu lalfapa chuan amutna khumajang chuan alo sheve chaw em chunga lo thau chuak ve in tukvera tang chuan engthil nge thleng ti sha tumin a han en ta mariana I phuar be chunga an kalpui lai a han mo chuan top sham ro ti in a thei to bajingin a awa ma chi ataksa achaklo em awang chuan chuada chuan ni khoshelovin a thluzui le ta ngalani chuti lai chuan mariana I savaeng fing em mai kha magician pindana chuan lowalu ru in mariana I mi ti dam theina namdoi tu chu arukin alo la man mo taka chulai huna chang chuan thlok chuak le ngalin lalfapa pindan chu apanta lalfapa apindan chuata ni khoshelawa alo le jeng chu a mu ve le chuan a chala chuan mi ti dam theina tu chu a han farta reilo te chuan lalfapa chu lo har chuakin sakei baknei ang maya chakcha alo ni ta ti chuan angun na mala mariana chu chan chuak turin kham omna lam chu manmo takin apan zui vele ta ni mariana chu kham ko wa chuan lo din tirin namthak an lo tum me ka chuti lai chuan lalfapa chuan chulai mun chu run thleng ve in sipai ho te na chuan tuna nula kha chwa nga ro chu thupe ka ni ti in a han out tuara garabina chuan lalni adu mawang chuan a unau pa fapa ngei po chu ti hlum a she tolawa chuwang chuan sipai ho te na chuan lalfapa po chu man turle mariana ruwa chuan khama chuan nam thlave turin thupe a chua le tani ti chuan thupe kang chuan sipai ho te chuan lalfapa po chu manin mariana bula chuan anron kalpui ta ma chi khama nam thlak an ni ma cha chuan chulai muna chuan mite chi pitarte kha an ma chuan arunin lan ta thuta garabinale michi chian ne na chuan tuna chuan in pathi hian shemna in mu ve a hun to ni in thil ti tenom tak mai te wang hian shemlovin in chuak mi alawang ti in arun soya chu thu chu a choi zo vele chuan van chu alo thim khup khupa kol de chu alo phezwa ezwai mai poka chu da chuan million em mai pathum hi lo langin pakha chuan garabinale magician pa chu arun la shem turin ashwai ta pakhadang le po chu ron kal vele in ani chuan sipai ho zong te po chu arun la vele ta a pathum na po chuan an mani lo thurwal pui tu midang ho te po chu shem turin arun la vele ta ti chuan mariana ile lalfapa le mite chi pitarte chau chu chulai muna chuan an om ta pitarte chuan mariana hena chuan mariana kan emperor hena changin nang hi helal rama lalfanu hi ni ti kalau she chuak tu ni chuan ama zara vek chuan ahun taka helai mun hi kalau thleng the ni hi tuna chuan helal rama lalnu tur hi ni ti karon shilta che ni ti in asoita mariana chu anlal rama lalnu tur ni ti ahan sha jual chuan lalfapa chu
Maria nai ma chuan ching chi in za takin chibai abuk ta ngala ma che Maria nai chuan lalfapa chu lokai thovin ama chu chibai buk bik lo turin alo shila chumin huwa chuan an pahnih chuan an lo in ngai na tunin an lo in hmangai dun ta a in ne hial an lo du ta a ti chuan Maria na ite lal in ro pui tak maya chuan an ne na chu an buat saya an pahnih chuan nu pahlim le in hmangai tak ni in an dam chung hun chu an hmang dun ta ni ole ngai thatu du takte in zawai chunga lom thu ka choi le miswate hi engemaw chen chu han tluang ve thin bok ma che an thil ti in awak le thun hi awm le thina thil swati hi pathian du lo zong tak mai ania wangin atluan reng the ngai lova an mania an damla in lo lang chuak lo hlo po ni ma che an thla tu ten a hong thalo tak chu an tur alo ngai ve to thina ni chuwang chuan ke ni chu pathian thu oi mi ta na ngil nei le tha ni tumila mani ham thana du wanga mi chia na tur thil ti te hi apui ema thil thalo kan tilai chu mi tu ma in min lo malo po ni se ke mani nge in kan tura chu kan la seng le do na wangin kan nun hi fim khur tak le pathian tri takin i mang thinang u